chi bai vek ule tuntuma kan case ngai thlak tur hi chu adang dai deuh hlek dona a chan chu pawng sual tur tu victim te hi mi pa an ni tet lat hlom ani case rang karon soi dona ama saberin Punjab thil thlangin bul kan tanang Punjabi pawalai tak mai Jalandhara factory pakhata thok chanchin kan soi ma sanga December ninga sang ni som ni pani thotan ni ya an thok bang chu in lampani na hoa a ho konga leather complex road an ti ko thler a thlen chuan kong sira karwar loading atangin nula pakathian ron awa pan phei chuan kara nula pali kumsom ni pani atanga kumsom ni pali in kar borvel kara chuan an lo chuanga anjinga pakhat chuan address ziana lekha thempe in apan dan tur kong azotani an lekha chu Punjabi in anjiaka nula te po chuan ama biak nan chuan Punjabi an mangbok ti chuan chu ti address ziana lekha a en lai chuan a hmaya engemaw damdawi an spray ta a engma mu theilovin atal buaya ni kho hrelovin a omzui ta bokani a hnu dawa chuan chiang vak lo hian ron hara chuta chuan a kut an lo hnung khir to a tin a mitan tuam sak bokani hemi huna hian nula te chuan in biak nan sap tong an hmang to a nula te hi NRI non residents Indian kan ti thin te po hian ni mai thei a chan chu Punjabi ho hi Canada le sabram hun ranga in beng belan tama an ziarang pon copy na sa hle Punjabi pa chuan mu theilo ma se car seat nunga mai chen kara thu ti hre theya aron har chole chuan nula te chuan dam doin an timule ani an ti mudlea aron har chole me chuan ram hnoi reya an lo om to a ama phurtu nula te po abula chuan om ve in zu an lo in meka ama po chuan offer ve nge ma se a in du lawa athi senza ma dam doi ala oma wangin ala har chiang lo hle ala normal lo hle ni har lo in kara oma ani ber mai heng nula te hian ngal hlea an che dana tang hian an thil tum hi an plan lok ti achiang reng mai ma se a victim an kidnap tur hi arem chang an mu masak an kidnap ta mai nge he pa hi an bitum chat ero ti chu a hriat thei mai lo ti chuan chung mai che ho chuan amal te te in chu pa chu an khoi chok ta a heti la hian mi pa hi al har chiang che lawa ma se mei chen an sual ti chu a hre thei ni nula pali te chuan an du tok an nga ta mo ti chuan ram hnoya chuan an kalsan ta a heti la hian jing lam dar thum vel ani to a an kalsan hnu chuan engtin te namo chaw takin anin a thleng theya ena thlen chuan an upui a hrila ma se an upui chuan soi chu aremati lawa police port lovin an ngoi bo pui ta reng ani ani renga meichia in mi pa pong sual ti soi chu mi patan til za thlak ani ve thei viau mai tin mi an oi chuang lawang ti po an hlau veang kan chunga thleng ni ta se kan thian te po han thril ta ila thian te nui kan ti zat mai ba ka min fiam nan an hang zui nge in karing ani ma se pong sual tok tu tan chuan khup zoi nok na thamani ve nge yang meichi om nem jok ten azo om na hne chu in nom chen nan an hmang ani ya mi pa tharum meichi aya chak jok le chung nung jok dan chuan atlom thlak ve viau in rin omani hunre takan ngoi bo pu nu kum khat nu vela local news channel a hrila TV ate puan zarani ta ka chuan police in an chui ta a ma se hun aliam ve deuh ta bok nen tun thlengin poi khoi tu te chui chu an la nei ta lawani case number 2 tan hetiang bok hian mi pa pong sual tok tho delhi mi chanchin kan soi leang delivery boy tam tak hian an thil semna meichia ma ni chawain ngak an tong hem boka viral rubol hlon tam bok nen pong sual case or an tam khop mai soi chu tak lem lo po case tam tak omang ti rin the ni ma se tu na kan case soi tura hi chuan mecherolin delivery boy jok an lo khoi ve thungani pong sual tok tu hi ming chu soraf ania food delivery na tokani ani hi pai na boral san to a college kal chungin anu le anaw meche school kal chu achoma tlailama tangin zanrei thleng food delivery na tokin ain hlo thin ani ni dang ang bokin soraf chuan August ni som pani sang ni som ni pathum chuan food delivery na chu athoka zanrei to tak dar som pani vel ho tum vel mek lai chuan order adong le ta a order tu te omna hi kilometer som vel lai hlani chumini ata na top nan ti in an dei tur order chu phurina in khal chuak ta a location awa thlen chuan nula pakhathian pona alo changa
chu nula hming chu Isai ani chutia lo chang reng tu nula chuan poisa te pawh lo in ren lok ve om tak ma se poisa alo pai chuak ho lo nula chuan ta khan mi lo ngak la ina poisa ka vala lo konge atia sora fa po chuan alo ove mei boka Isai chu kaldon zeta ma se sora fa chu in chunga lut turin asom ta a atira chuan sora fa chuan nar ve nge ya ma se Isai chuan pon thim si local ro ti in thatakin asom ta ka chuan in chunga chuan an inzui lut ta ani Isa te in chu zaule nuam takania mi ho save tak chuan ni nge yang ina chuan music ring takin alo in play ya nula pali panga vel an lo lam hai haya an party na chuan mi pa an tel lawani sora fangai to na chuan thil dang alu tam lawa atu ka college kal turani wangin an thil cha man la ka howat wat aduani Isai poisa la ron let le chu amit menga dang ta zarmaya sora fa chun party na chuan la oma telpui ve turin a soma mi patam tak chu ni se ol samte in an yes nge yang ma se an rin lo davin sora fa chuan an somna chu anar tatlat mai poisa po kan piang che om ve ri ro an ti po chuan adu tatlat lo chu ta nu la ho chuan an vota a yom ve lo chuan police kan kawanga moi lo takin kan zom na ti bor bang zongin min fia min khoyani tin kan man ti rang che kan thil ti thei zia hi i hrelo ani hi an ti ta a vairama mir theile ho sain kar la je chu kan thretlangin karinga tin mei che endo tami pan pu awanga tang ta pon om nok ani hi sora fa chuan an harngam talawa ti chuan adu lo chung chu zu an tului ta a anu dawa chuan bedroom a lo wakalla kan ron pheyang ti in room lama lu tur chuan an nor phei ta dat ani sora fa chuan mei che ho thil tum chu a chiang to hlea tlan bo turin ril ru pu asiam zeta ma se a phone number nen lam chung mei che ho chuan an nei si a an vo na kha ataka thleng thei ani ti hria in atlan chengam lawani ti chuan nu la ho chuan room a chuan an valu chilta a dar kar chuang fe chu an du dan dan in an ompuya an du tok ta mo tia musit takin kalbo wangwang ro le ti pa chuan an chuatir ta ani ama chan rang kan soyang bok khan sora fa hian he thu hi aze pleta thlaing emozat liam hnuwa sora fa chuan a thian panai taka hrila nula in omna te an hming le mel te hriata wangin a thian pa chuan police a complaint thelu turin atur ngiala thui chu har tura angai lawani ma se sora fa chuan mol phaw hlo mai baka anni khin chu a hu phur dewaniange sora fa chuan adu talawa a thian pa chuan article jekin internet a tlang zara alar po lar hle mai YouTube a hian hemi documentary video siam po an tam khopani a pathumna tan chuan case dang kan soile tur hi Northern Ireland a thil thleng ani poi khoi tu hi hming chu Tanya Lord ania patil lesbian anga in chal ani a thian pa pakhat nen zu an in dun hnuwa Tanya Lord te in an pan du na Tanya te in an thlen hnu pon an in bel le bok zanare to bok nen a thian pa chuan lesbian an in tho bok ati in aina chuan ariak ve ta a zuan in hnam deuh boka amunga tle mai ma se amulai chu aron har ta voi voya a han meng chuan Tanya Lord ti chuan ruak vekin alo thut be dran mai a ke korla chu alo in phelvek to mai sia a hril hai hle ni Tanya chu nam thla a ani hi chu ngoi mai lo police a case file in court a khing ta bokani judge chuan hetiang case a hian mi pale mechia tler ran turani lo atia UK court an judge an hetiang case hi thilwang takni in kal tong mi lo ni ati hialani court chuan Tanya Lord chu thiam lo chantirin komni tang turin achung thun rel India ram ero chuan dan ma mi pale mechia anin thlau viawa hemi lampang hi chu kan soi thi to lo meyang video top thlenga min clear sakawangin kalome ka channel hi ilo la subscribe lawani chuan milo subscribe vero le